Malsawmna Daifim khi tu zong te in zawain che bevek ole tu huna pathian thu kan ngai to hota na karon chop chu chu matha bung sari chang khata changa chang li thu ni pathian thui lo ngai thlang sawisel su sawisel ai nom lo nan in sawisel ang bukin an sawisel ang chu in te na ngai bukin an te sak leng chu tin enga tinge ma ni mita khan chuk chu ngai to si lovin i u naw mita mol te tak te chu i mu ni ti hi ni se kan bible chang cher tel pan ma som se amen ole tuna kan bible chang cher tang khan tu na kan thu soi ngai tlak tur chu alang rok mai ome chung khat chu ka thian hun rei takata ka mu to lo kanin mu to lo akum tel fe deng chu veng pakata hen kanin mulhol maya an veng kha lo ni ta chon an lo in sona hun enge mo chen an lo om to a ka lo shelo zo kha nia ka holamani wang chuanin kan leng koya leng kan leng lu tani na chuan thingpui te kan ina kan ti tia chutia kan ti lai chuan entin emo baka chanchin kha ron soi chok kan soi chok ta ni chuta chuan ka thian chuan in kha chumi chanchin mi baka chanchin chu min shil ta a chelam hlir mai kha min shil ta chiam ta a soi ta chiam ta ti jok tiang kan ka ngai tharenga nimo kha ka ti mola ni chong ka te chuan to join soi tai la khami a chanchin a soi la kha ke chuan ka lo ngai san le rong bola po mitang kai tak mai a ka lo ngai ka mu ka lo sia dan ani ta ka lo ngai san ru ve ta ka ni ma se khatia ka thianina chanchin an soi ta ka tang kha ni danga chuan ka tiang khang ka ngai dan lon thina ma se an soi ta ka tang chuanin ka mu dan kha dang ta ama kha wang ngai niam na wa mu sit na an ti don nge ei lo lang chi kha kai ma khan alo lang tatat maya chu tiang khan ka ngai ton kha lo om ta kom dan hi ingwang he tiang hian hemi chuka hen rul ka put ti kan ngai to le chuanin a chan chin thalo ka shet wang kha ni ti kha kan ngai to chole ta chu mathai bung sari kan cher tang khanin kan pathian thu hianin alo rem ti lo hle mai ti kha a hriata bible chang dang po kan la cher chonga midang kan sawisel emon chanchin chia kanin lan chon kanin hril chon hianin tangkai na lam ain enge in ngir ngona asiama athalo hle mai ni ti kha kan soi duwa thuving tabung som priat changre ta chuanin se thu soi mang mi thu chu chatui tak angania pum chung rel bela alu thin atiani chatui tak chu nge kan ti chuanin kan tui ti zong ai nang lawa kan tui ti zong chu kan e cheu me kan ti lo zong chu kan e tlem dewa kan e lo to pa then chuan ma chu tiang che chuanin se thu soi mang wo se mi chanching an soi se kanin rel kanin soi chiat hi hianin chatui tak angani lo ti tlal me thu fing chu bung som bria da hianin chu chuanin kan soi ti khanin an ni na bak thleng te pon an ni na pia ba ka te khan kan an soi ta i chu he ta khami chanchin kan soi khana beng alo thlen le khanin i enge in mel mak na te le in huat na te in ei ton lo na te ko san chunga te pe chon alo thleng ta thin ta thian in kar te po thuving te bung som por chang som ni pore ta po tong chal lai mi chuan in hauna the dara se thu soi mang chuan thian bulte ati then thi na ti ni then khata pe chon in thian than po khalo che hial thai ni khatia mi chanchin chia lai kan lo in soi saka kan lo in hlan chon khanin ti khanin in thian than na hial te po in alo ti sa thian ni le sang ni le som pariat ni taing ka sia AYC khompui scholarship khakan la thewanga ta khanin kan thupui chu hlan chhong ro ti khania kan lan chon tu thang sang te pathian thu thatak tak ngai tha amar chu tu na join hlan chhong su tin thu karon sei duwa enge kan hlan chon lo tu kan ti chonin mi chanchin a chiai lo hria ni pon hlan chhong su min me je lo zu ni pon hlan chhong su zu lo in ni pon hlan chhong su nang ma ni hriat kha tok i lo thei lo i muai lo hria ni chon i hria ni tamai se kha nang ma khanin han thup bo ta sam la midang shil to lo khan luang chok to lo se midang khan hlan chhong to lo la chu chuanin
in ngir ngau na te po siam lo zok do na tikha nang ma shet khanin om top mai se tikha kan soi duwa mi chan chin kan hlan chhona kanin soi hianin kau shana te po ning chu rong bol tu kan AY leader te kan sabah school shoi tu te kan elder kan di kon te kan soi chiat an chan chin silai tu mon hina kan shilian he te na kal kuala an benga lo thlen le khanin rong bol tui lo na te tiang khanin kau shana in mil lo na in ei lo na in ngei lon te kha lo thleng hrin ni chu tiang chuan kan pastor te kan evangelist te po then ka chu pension to te then ka chu pension chep te rong bol tran tir te bol mek te kha tiang khanin kan oma kan rong bol tu te po hi tam taka chuan an chhung ko te an mi mal nuna te an fa te kan lo te sak thina rong bol tu an tling ber le fel ber ni wang rong bol an ni big lawa chu tiang chuan ko shana po AY leader kani wangin ka fel ber wang ani kan lawa sabah school shoi tu kani wang khan ka fel ber wang min thlang ani chung lo tin lo na fel lo na sang sang nei chunga rong bol kani wang hianin I karin sawisel ton lawa kan dik non te karin thu sam kha angaya sam number somga pakhat changa chuan ngai te kholna din ko ma kanun sualin mi pa ya atia kholona din suala shin fek kan nia tu mai mi fel tak reng kan lawa chu rombung thum chang soma chuanin ti hian alo ziak le tu ma mi fel tak reng anom lo pakhat ma anom hau lo atia ni chu tu ma mi fel reng kanom lo pakhat ma kanom hau lo fel lo sawisel na lai nei theu te kanin sawisel ton khanin ka chan chin tu mon lo se ta ka lo she la chon ani po nge ni ani big ti kha soi tu kha kan neya kanin draw zel mai ni mi sawisel le mi rel hi mi pa in sual hen ka te kin deu mi pa in thin rim in sual tak chuanin tlom zok hi om tak theilowa tu hna khan pakhat kha tlom in langma se anulea chuanin chan samu chuanin lakhema tum lo thin ni chu tiang chuanin in soi chiat in rel se mi kan soi se hian mathai kan zia kan chirta ang khain sawisel su in sawisel ang bukin an sawisel leng cheu ti ni mo kan sawisel chuan miron sawisel let ve don kan rel chuan miron rel let ve don ka chan chin soi tur ka chan chin chelai soi tur nei ve tho mi chan chin chiai soi khan I chan chin chelai soi tur ron nei ve don khatia kanin ka ton kanin draw tona kan ti khan rong bola khanin alo tur ta thin ta tin rong bol na ki lo po in thian chan na po afu thei te lo ta thian thu fing ta zia kan chiar tang te khan in thian chan po alo chu chat te he in sawisel in soi chiat in sawisel se nga chu tiang kha tiang chuan oma an tia in soi ton sek hianin enge kei mani a khanin in mel mak na hi lo sia mai ni ti kha ka soi duwa chuan chuan mi te kan te na te hi kan lo te sang lu tu thina pon theya tiang te po hen te dan tok te lo thiam ta la mishing hianin chanchin chelai kan hun kalta te le kan tu huna po mi ja chelai engemaw hi kan nei veka then ka chu thin che tak te po kan yang tin chu tiang khelo chuan mishing mi ja chelai ni lawang chi then ka chu zuk le hmom chak lo te pon niang kha tiang kanin mu sak ton te hianin I then ka chuanin kan lo sei le mai thina zu le to ni chu a in le to kan tia kha an beng lo thlen le khanan an hnual ta thina kaushana po hian mani kaushan theu te lo ngai tol tai la kan kaushana theu po hianin in khom pe lo top tele emo kaushan chu san te po kan omang then ka chu eng vai kan ti chuan an lo piang thara emo ron in khoma chak lo tak chungin chu tiang kha tiang chuan om le thawang emo an lo om ta renga then chu an lo zu le ta an lo in le ta kanan soya khanin kaushana te an tui lo pa thenga chuan chu san hial ten an lo om thina poi khop maya chuan mi kan sawisel an chan chin kan lo soi sak te hianin lokna a thlen lo hle ti hi a chiang reng maya chuan rong bol tu then ka chu katlia then ka chu kaushana ni chang chelte po kan niang kha tiang hanin kan
cái mà anh level pui em mà level pui lo te pon nên sẽ mi chân chín sim sim à chế lại cái in lan chọn hiện in log na hi alo reng lo ni ti hi kamu ve dan nia he chang sang bible chang sang kan chia chang pon chia kan pathian thu po hianin alo phal lo ni ti kha kan soi le duwa chu wan chuan mi chan chin chiai lo hrian ni pon lo zep tum sam la ke soi tu poi he tia karon sei wa hianin mi chan chin chia le mi la rel ngai mi lo kan lo amar chu ka tum ve tlat ta ka chu mi chan chin chia ka lo hrian ni pon sei chu lo sam lan chon lo mo pasit on lan chon kha kan Thupui ania kan khom pia khan amar chu tu huna chuanin lan chon lo lan chong su ti lai kha lo ril ru lo da ta la mi chan chin chelai kha lan chon don hian en tieng hong ti kha lo ngai to ta la chuan an chelai chan chin mi kan lo hrian ni pon lo lan chong lo sam la chuan in kau sana le thala ete kan in lung rual na te kan tho na thazok te siam dona chutin lo ka in lan chong reng chuan ani na chin ga se tong ka in ro renga ani po enge ni big chuteng kha tiang chan chin che kan nei vek kan ti to kha kha athleng mei dona ma kan son tu chuan mi chan chin chelai i hriani pon lo thup ram zela i tong trai sak thei lo ni phei chuanin mi chan chin chia ngoi bo pui lai tong trai sak thei ni chuanin hlu don le zola ngoi reng khan lo tong trai sak jok ta ra chuanin ra dom taka chuangai ka bei se ni ole pathian thu kan chiar tak te le kan ngai thlak tak te lal pan lokna kan char cheu te dan mal som se